Khaile Geronimo crime video thar halo chuak le ta tun trum chu meiche detective Fing Heavy Huaisen u chuakin case khir tak mai a chui chua dan chanchin kan ngai thale don ani ai nga ma main like ka han pele ngal top mai la tine channel i lo la subscribe lo ni chon khoi min subscribe sak ve ngala notification ni on page one video thar lo chua piang in i first zia thei don ani he video hi entertainment le educational purpose atana ti ania miril rushoi koizong le tharum thona promote tumna omlo tin achunga thu te hi internet atanga la khom anie Alturas khua Florida State USA hi kholian tia soitur ani lemlo kumsang ni somni sensa sa tanga landanin mi sangli somriat pali chau an chenga Florida State pundangang bokin serthlum an ching na sa le ani chu kho chuan nu pakhat pegi kari chu afa te pathum chul puin an khosa pa te lova khosa ma ni se chung kodang an ot ngai big lo afa te ta nu le pa ni afoma afa te hian kanu hilung oilo mel kan mungai lo an ti hial ani eng ma tho she nei lova chung kwa chomin thingpui dora waiter na athok thin chutia pawap lova khosa an ni wang chuan begin ami padu zong tak a han ton le po chuan afa te chuan an lompui ema chu aton thardi pai kar chu phosphate lai chuan hmuna thok ania pegi chuan melhim takin afa te en kol thin ma se kumsomli pakhat chawalania chute mi padang atong le chu atan hlimna fam kimaniang ti ringin afa te chuan an phur pui thiam hle ti chuan hun engemaw chen anin ngai zon nuwa anin nei ve ta hiala paya ina in suan lut zuin hlim takin hunan mang ve don ta ni in alang a mai ro chu an ma boina lo in upuru reng chu tu mai in an mulok silo anin nei tang kumchan ve vel chau ala liam ti chuan nu patuak thar te chu anin nial bab bab ta fo ti an fa te chuan an hria engemaw tak in rem lo na an neem niang ti anin zot ru ta fo mai October ni somni kumsang khan zakwa somriat pariata chuan pa ya chu ramawa kariak tur ni in soin a chuaka a nu ni thum October ni somni pathuma pegi na thok ho chu a chaw riau maya a mela diklovin na anei ti hayrwal anilo a fate bula chuan a kele a om na ati thu soin a mu ngala a fa pa doina chuan a chaw de wanga in ding na sadeu ni lo mo a lo ti maya waiter ni wangin a kena hi chu a ma puin a lo soi fo to a fa pa po hian a ke chu a kham na satli a ve de maya a lo ngai ani ma se pegi chuan chu tiang na satli chu ni lo thu soin ana tilutuk chu a vial tangoi ngoi reng maya tingai na an shelo hle dar kar chan ve nu vela phei chuan a luak ta vak maya ana tilutuk chu mule malpo anei thei to me lo chu ti lai chuan a pasal pa ya po aram chuana tangin aron ho ve chia ma se a om dan chu pegi fa de chuan angai na an shelo hle anu na tuara le treng chu anrin ain angai sakne priyo maya a thavele mayang damdoina kalboy ngai lo a titlat maya doinan kalpui lui tumpoin a shitlang pangna mai ani kha a reve mayang a titlat mai ni ome ma se ma son le thei tak lova chuan ni theingangin a shetolova chumi zana chuan an pa chul ti lo chungin damdoina chuan an hruai ta ani heta phei chuan mani poin akal thei tolova doina chuan pachuakin motora hlan top angai to ani damdoina chuan anat na hriat tumin test chi sang an lo ti ngala amai ro chu chuti khopan na si chu engma thil dik lo an mutlat lo maya anat chan beran she chuak thei tlat lo chutia te satranga thavek ang alan ta ka chuan na chok na te pein an lo khotir le tamai ani ma se pegi din mun chuan ziom lama pan the hau lo maya ni thum nuwa damdoina bok chuan an tlan pui le tange nge a tun tuma phei chuan
adin hmuna that lo ema wangin ICU lama an da lut tarum rumani chuti chungpo chuan anat na ber an la hret chuak thei chuang lova doctor te chuan angai na an hreto lo hle chuta boina dangin a ron bel le ta zui peginat na mak tak mai eng bernge ni pon hriat chua theilo chu in kai chon theinin alang le tatlat mai afa duin le apasala fa Travis ate chu om danang deu chiomin damdoina an run tlan lu pui vele tatlat maya an ke pha hi nan ti ema an luak na sal le bok eng man ei theilova an tui hal huama tuian ina piangin an luak zel boxi en reng poin tor ngai no om lo khopinan na ti hai rual anilo chu tenga damdoin khuma an mu chung po chuan doina chuan anu chu angai tua hlea doctor te chu anu din mun zotin a that chuale thoi chu a be sei berani angai to ema wangin doctor te hena chuan anu chu mu adil top maya ti chuan mani pokal theilovin wheelchair mangin an nor chowa ICU chunga anu mureng chu mu shima duani ma se anu melawa mu chia chu rap thak ati kher mai adam lo hun rei lo te chung chuan oi om lo khopin a mela lo danglam mana a sama lo tlakol vek to a cher ema ru hlang hi ni ringot to mai a trong theilova har sa ti takin lekha thema aziak theya nai nem tian zo chuan ka kena ti chi aziak thei ana tor dan chu mangai na nena en tu afa patan chuan mani taksana ain tor a harzok maume afa pa upazok elena chu heti lai hian nevia thokin mundanga omlai ania anu te chanchin alo hriat chuan choldilin alo hove ngal thuaya ani po chuan anu mela han mu chu lungoi harsa atingang mai a mel chu midang dai amati tur khopin alo danglam to a hnar le ka te pipe chi sang alo in vuat thua maya anu fate tana in pezole mel lim pureng thei kha alo danglam to hle ani chumi nu po chuan zual lama pan zok zel ni na hriata cholkar khat zet chu tianga om nu chuan ni khoshelovin om zui ta hiala a fate pani doina le Travis ate po khan ziom laman pan thei chuang lova doctor te lain an nat na beran hre chuak thei bok silo an din mun chu amangan thak tak zet ani dat na in kai chon thei chian hriat zong an te zo toa eng man mu chuak thei silo tin ran nung sele pon lama tanga nat na kai thei te po eng ma velo ti an chiang to bok si chu tianga angai na shelo takan om nu chuan thil pa ngai lo deuh test ve shim thain an shata chu ta chi chuan an la ton ngai zen lo thil an mu chuak ta ani an taksa chuan chemical compound hlawm tak thallium an ti chu tam tham takan mu chuaka chu tiang zat an taksa lo om theidan chu doctor te chuan makan ti rem hle thallium chu sazutur siam nan te man thina nia a hlawm ema wangle mihring tana him lo wangin khapalo ni to nge chu tiang ani lai an taksa lo lu dan mol chu makan ti ani until e tangin aniang em an tui ina tang zokin em niang ti te chu zo na lian takalo ni ta chu tiang alo ni phei chuan chu khwami midang te po chu tur e chu an lo nual thei tlat chu wang chuan rang takin hospital lam ho tu de chuan Paul County Sheriff Department laman vashiat tir ngala anni poin mi pui him nangai poi moin man la ngal ruma an mani mai ni lo van tlang mi pui nun na le thina in kar thil serious lutuk ani theitlat ani an chung ko tuitlan ber an ko ta tui chun chu chu endik ngal ani a chu tui chu chung ko panin anin trom deuh bera ma se an chung ko member pathum te ti lo chu tundin huna chuan dam lo dangan om chuang bok si lo chu wang chuan an tuitlan wang chu ni lo mel viau maya amai ro chungai thatnan tin an tui sample zu test turin an thon ngala result ron chuan an tuitlan bera chuan thallium sul nuam lo ti an fin fia tareng bokani
nu chui nalan chan tak chuan public prosecutor John Aguero point nu chui tu te chu aron nu zom ve to boka ngun taka han ngai toin an khuwa chuan ser thlum an ching na sa hle maya ser thlum chu ran nungin anei chiat na sa thina wangin ran nung tha na hlo po an mang thin nge ya chu tianga an ran nung tha na dam doi mo an le tha mana te mo chuan thaliam tel na chi lo manga engtine mo an hiblu ta ni lo poin an ei tura lo tel palani theyangem ti ngai danan nei le ta ma se chu tianga an dam doi manan hriat the ang an endik nu po chuan thaliam tel na dam doi hei hi ni don hi han ti tur ei pon mu chuak ta chuang lo ani chumi nu chuan pegi te chena in hrim chu phek dap top mai thain an hrele ta ei tura niamo in tura niamo an taksa chu tur hlawm tak lu theina tur chi chu zon ri stapan tum ta ani alin chung bung ro le thil chi sang zatam fe anen dik na lama chuan bangkil khata hian coca-cola bottle lo tlar hi an mua anan en chian chuan pakhat chu a chin hon zet nuwa chin le ang riavin an sheta tlat mai ti chuan harang takin chung bottle de chu anan en dik ngala ti chuan le coca-cola chuan thaliam tam tham takatel ti an mu chuak tariap mai chu thiranan mu chuak chia mai chu nu chui tu te chuan lau thon lian tak pakhatan nei ngala asiam chuan mun puya engamati sual pal oma wangin an kok siam chua chuan thaliam atel palem niang ti chuan ril ruwa zona lo masaberani lo theilowa chu tieng lo ni pal vai chuan poi heavy uchuak aniringot don ram chung le pon mun sang a thon daran dona mi sang telin an thi pha thei don tlat ani ti chuan lau thong khuru dar chungin chu coca-cola siam na mun chu anan be ngala amai ro chu uluk le rang taka an chui zui nuwa chu tiang ani lo ti an hre chuak le ta hlau mai kok buran thun na muna chuan arwalin botol thanem takan thun zung thin ania botol pani thum chawa thaliam lo tel chu amak riau maya tin asiam na mun puya tanga ti sual pal chu lo ni ta se mun tam taka chu tiang nat na chu report om to ngei tura ngai ania ma se chu tiang report chu mun danga tangin lo lu de ve mi silo tin an hriat chuan nu po chuan botol sang chuang tak meu chuan an test ngal chara chu tiang tur hlawm nu ma om rengan mulova asiam na mun atanga tel chu ni lo ti a chiang ta viau mai chu ti ni si chuan rin dan dang vakom thei talova chu mi te chung ko in tur bi ka chuan tuine mo tel ti na ni mai tin chu mi ti oi om zual tur ting chuan coca-cola bur te ka hon zeta chin le ang riavin an lo she to nge ni kha chu mi che dan chu aswa swal tu khum pon thakin tol tha tum case ani ngei dona dam lo mek te chu an thi ni ngat phei chuan tol tha case a po la chang chho the ni tlata wangin anep theilo ma se tunge chu thil rap thak tak ti tu chu ni tang ti chuan chui chua ngai don ani thilom zia han hriat chuan afa pau pa zok elena chu athin rim na samaya anu thi chhongin ala le reng laia tura shaya ni ti han hriat chi chuan ani si pai chu tri ri sel cheng chong chuan ri ngal si amaya chak bertoni amai ro chu rik si na tur amishing berashiat chu a harasalai berani boxi nu chui tu de point chu thila chuan film khurangai hle ti an hria rin hlel zong tak te po an lo ni lo ve theya rin lo deuh te po poi khoi tu an lo ni ve le thei tlat thin boxia chu wang chuan mi zong chu poi khoi tu ni thei veka ngai phot ala fu beria chung zinga chang chuan rin hlel zual bik an thur chuak lenga chumi nuwa chung rin hlel zual bik zinga chuan filim nge ngai te an thai chelenga atopa CPCL rin list of the thallium thun tu nia ngai te chu an khal fal chho to mai don ani mi zong chu poi khoi tuan ni thei vek rualin an han ngai tu chian chuan rin hlel om zual do bik chuan lo om chiang khop maya a om la om nai chu tu dang ni lovin pegi pasal pai karakha ani
ani hi pegi fa big doi na le elena te poin an rin hlel berani thu an soi chiang ngala an nu pegi nena anin karbo tun hnaya a chechak hle ti an shebok amai ro chu pegi chunga thil thleng chu ati tu chuan a serious zia a hrengei dona thi se ti ni ngot lo chuan ti chi ni lo pai nen chuan tharuk or chau in nen la ni wangin nu chui tu de chuan ma ni nu pui te thi se han ti tur em khop chuan huat na la nei man do nem ni an ti dewa ma se pegi fa pa te pani chuan an pason chuan ngai zong dang nei ni an hriat thu an soi chuak tarup mai chu thu chu lo dik ngei ni chuan an din muna zirin tual tha du chan po chu a lo tling reng mai the ni tin anu pui tur manga shai ni lai pa ya ko sak dan vela ngai to phei chuan thil chu oi om chole tariau maya pegi shai ni lai khan ama churam waki da chuak dai maya khoya tak nge om ti soi theile hriat pui tu anom lo athil ti tum thup nan ram waka chuak bo dai angin ain lan tiranga arukini na chuan lutin tur chu lo wathun ani theitlat ani tin pegi dam lo tran tlaya aron ho vele chia afa ten dam doina hroen tumpoin a hritlang mai ni kha tin hroya phal lo tlat khania mani nu puiten tuar an le laya chutia dam doin kalpo han phal lo tlat chu adang dai riawani pegi fa pa de chuan an pason khosa zia chu makan ti hle maya anu pui thi chonga om lai po chuan han phili melemo hlau thong melemo shom ti melemo po apureng reng lo nin an soi chu tiang vel zong wang chuan an nu chu tura shai ni ti an hriat chia tang khan rin hlel bera an nei ngal deuh top ani soita kangin pai chuan ngai zong dang nei an ring hlel khania alo dikani phei chuan anu pui dang nei na dal tu ni wangin rin hlel om lo theyang berle man chu har theyang ber turin anu pui chu shai hlum tamai ni lo mo ti chu zo na lian takalo ni ta chu ti rualin thaliam chu chemical wang deuh mai ania dora du le thei ani lo wangin pai chuan nei thengem ti chu zo na om thei ani vele tho maya chu ti rual chuan ani hi phosphate lai chuan hmuna thokania an na chuan man tang kai na engemaw takalo om hlau chuan nei chu har saviau don lo ti po thil chiang sa thowani chu tiang thil vel zong an ngai ruata anril ruin kille kap kar zong han dap kol nu chuan pai chu thu zo fia thain an hreta ti chuan ama ngei chu police station a an ko tange ani po thu oi takin an ko na lama chuan aron kalve maya amai ro chu nu chui tu ten thu an zo don chawa thil thar an nu chui na ngor nging dot thei thil aron phor tatlat mai chu thil chu lekha thema thu in ziak toi te hielo nia a soidan chuan a ma chol kar ni vel dai to dak mang an lekha don ani ome tin poi khoi tu dik tak chu lekha ron thon tu chu ni arin thu a soi boka chu lekha thu in ziak chu khol chut ania a khoropa tanga aziak tu chui zui theilo turin an film khur hle ni poin alang chu ta thu in ziak chu hetiang hi ani nangle ka chung te iti ve te hian kum khua a Florida state chua sanwang fang turin chol kar ni chia hunin nei ani lo chuan in thi ni mai hei hi fiam thu ni lo ti zong hi nia a toi viau na a thu chu den strong ang reng khop mai ma se chu thil chu nu chui tu de chuan midang tiani an la ring chia lova pai chuan chui ni don ti ein hriat awangin a hnu thup nan ron siam chop mai ni an ring deuh ani amai ro chu a fa te anan zo chian chuan a fa panau pangzok doina chuan chu le khalo dong tu po chu ama nge ni thu a soile tatlat maya police ne na report tum point anu chuan fiam thu mai niang a titlata choka jowara ada tamai din a soi chu ti ni chuan chu lekha chu pegi damlo nuwa siam chop nilovin da ka tanga an don nge ni ti chu a chiang le tatlat mai amai ro chu prosecutor John Aguero chu alalung oi kim thei chialo
จูเลขาไปการมิงอินเจียกจวนอมิดอาลาเลตัดลัดไม่ไปการมิงฮิอากมอนโลเลมายาอาเชซาโลจวน PIE ตีนอันเจียกตลังปุยามาเซียนเลขาทนโดนาจวนอาสิเปลิงดิก PYE ตีนอันเจียกทับมายาอามาป้ายปุยโรจวนรัวมันนัฟเฟลตักเซียมินอามาเลข้าโลอินทนลกเตนิเทียงเอ็มตีโซนาละในเซวันีตินมาสงคานเองติเงจูเลขาจุงจังจัวสวยชัวลวะตูนตะการอนเกนเลตีจวนริลรัวติบวยเดียวบกาอตีรับพอร์จูลวติขันชุยดูเตนันริงเลลดอนเนียเชตตากาจวนอารอนพอร์ตเจ้าตีนะอันนี้เฮตัดอาไม่รอจูเตียอามารินเลลนัดชุมปุยจินโฉมุบลายจวนทิลมักตะกะโลเทงเลตัดลัดไม่ไปจวนกอกจัวอินเวทเนียอินสวยวางอินอาทิเซนอันนันเตสเวียอินสวยงเงินอันเอ็นดิกนาจังอินอัตักซาโปทาลียมจวนมุชัวกเวเลตัดลัดไม่มิดังชายลุ่มตุมินมานีตูร์จ่าหันอินเวไม่จูอมโลโชเลตาริโอไม่อาไม่รอจูกันริงเลลเวลกโลตัวจุดที่ไม่หันบานสันเลแต่จูจ่าเตโปจ่าทักเวลอมตีนไปจูปูทุกสามดานันไงตัวชาลารินเลลกายโลนันเลอินทุบเทนันรัวมันนัฟเฟลตักเซียมินกอกจัวปอยทำโลตูร์เคลมเตจว่าอินเวเนียงเตอนันติเลชามาเซจูไงดานปอจูเชียนอมเลตาเซลไม่อันช่วงก็เมมบาร์ดังเตปอจวนก็โคลาจูอันโลอินเวทวาอันตักษาปอทาลียมจูมัวนิเวทวาอันนี้ปอปายังบกินเองตินมันอมเลจวงบกซีโลไปจวนฟิลิมตุมซารานินอตอกจะวินโลอินปอนิตเตเรงเซมิดังเลเซลปอยนาปอยโลตอกเวลเจียนันอินเวตินานิโดนาเอาไออมโลโชตาริยาวอนุปุยเจ้าชายลุมตุมวางินมิดังจุดเลมเตอินตีร์บีกันยังฮันติโดนิละอันฟาเตปนีเงยปอยนดำโดยนันลูพานียประคัดเพจูอามาชินเงยลันิจุยไปจูปูทุกโดนชวนชิลฟียง่ายตั้มตาริยาวมายาจูวังชวนอันนี้จูนิลวังตีไงดานันเนยเลตเดียวอันนี้จุดป้ายอันรินเลนัดเนบเลจวลตูทิลประคัดอันเชียดเบลเลตเซลไม่เฮทิลเข็นมาลกเฮียนไปเตอุยปนีจุนัดโลกนปอในลวินอันโลที่ทุตโตฮิโลเนียอันที่ดานปอเปกีเตอมดานเนนไอนังเลอันจิลผัวนัตลาอันลวกวักกะมักตักไม่นอันมุลตะกอลเวกบอกจูงันอุยเดจุปอยข่อยตูจวนริฮาร์สลังเริงเดวินอโลชายชินได้ตอนนี้อันริงเลตาป้ายตีนิโดนตาเซอันอุยดวดไลเบอร์เคอร์หันชายลุ่มมาสักจูทิลนิเทียนิโลอันติเลเดวานีสุดที่ยังมีดังอินรอลอันเทนีอันตากาจวนอันช่วงกว่าไม่นิโลเดวเทงอันนุชุยนะห่วงจูเจ้าเลเชจูลินอันเชตาสุดที่นี่จวนอันมาบักจูอันช่วงขัดนายไวเตเลอันเชนอมขวเวงเตอันโลนิเลตาช่วงเขาจิงอาจวนรินเลลตูรันซงเลดอนอันนี้มาเซทิลจูดวงินอลังซุงตะโลตบไม่อัลตูรัสขวาจูเฮติไลเพยจวนโคเตเรเตนียนุชุยดูเต็นตีตักอานันเบเพยจวนเรโลเตชูงินชุ่งกตินจวนชุยชวกเดวงาลไม่สุดที่อันจุงทิลรับทักที่ดูตูร์ขบันมานีขวดนัชันตูร์ในโอมอันเชชวกเจ้าตัดลัดโลไม่มีเปลี่ยนสวยบีกวางปอนิลวินมิสวลเวชิมันอเมมันนิดอนเลอันติรุมตัวจุดที่งันนี้ชวนจูขวดเจงแต่จูอันนี้เมลเชียซาเดวชุมบกเสียตูเบรเงตีรินเลลในนัลจูอาฮาร์โตคบไม่เฮตียงรินเลลตูร์บุลฟูกันเชียดไม่เหล่าจางเฮียนนุชุยดูแต่เฮียนมิสวลชุยนั่นละมาเทียมนาริลบิกใน FBI แต่ปุยนะอันเหล่าดีลฟูตอชีนะอันนี้ชวนไปคอยตู้เจดานะจังอินอามิเซียตูร์เตอาเมลดานเลอาจันจินช่างเตอันสูดดิกเทชีนะจุดจังชวนริลเลตูร์โลเตเชียตโลอลตสดชีนะนี่จุดยังชวนนุชุยดูแต่ชวน FBI เนี่ยนะอันมิสวลชุยไลมิเซียโอมังตูร์จุดสักตูร์ชวนอันหันเงินตะตบมายา
chu na chu special agent makia nga kuta ania ani hi ton hriat po nei thatak tur hmanga in hraina case po lo khoinual to ni wangin he case khoi turbi ka tan phei chuan a om ber pol kan ti theo me ani chuan a han ngai tua mai poin an poi khoi tu che dan chu finga ti ve khop mai atur man ber kherla chu du bazara vale ngot thei chi ni lova mitam ber phei chuan a hriat pon hriat lo tur ani wangin chu tur man na changa han hringot po chu mak ti thamatlinga puyanga chuan mi pa ngai aya dam doile chu tiang thil lama thiam na ril zok nei ani nge aring ta hial ani chumi nu chuan thaliam telna chemical compound sang coca-cola bottle tel thei mai tur chi chu anan zir chianga chu tianga man thei tur chu chili omin an hria chung chili te chu coca-cola bura chuan anan thun china a then chuan arong ati dang lama a thenin arim ati dang lama a then chu an tel rualin a phuan vak boka chu tianga nen chinna tang chuan arim le tuina ti dang lam lo arong po ti dang lam lo tur chu chi khat che om thei ti an mu chuak le ta ti chuan pegi te chung kwa hrai nana an man ber chu thaliam nitrate ani ti an nem ngeta ani thaliam telna chi ho zinga po hriat chua har ber tur man chat thiam dana te chuan poi khoi tu chu fing ve tok takaniang ti an rin na chu alian le zuala engtin nge angai tua chua thei jok an ti hiala athil tia chuan a chianga thiam na ko nga po aril ruze kani mel khop mai chu tiang chu tur hlawm top ani ringot maya olsam takin tuya azop thei wangin vuna tang ringot poin taksa alut theya an ina ni ngat phei chuan achak thokhat don ti chiang viau ani chu tia thei top chuan nu chui tu ten nan thomek lai chuan doina le travis ate chuan zoin man ron son chole tabek beka chu ti rualin pegi din munero aziom ve lei theilo ni khoshelova om reng nuwa athluakin na thoklo chana a topa a fa te chuan an mangai em an nu chu ICU chunga chuan andom hlumta ani ti chuan tura in hraina case po chu tual tha case a aloin let chiang ta tura in hrai shim mihring le mihringa chuan atam lutuk lova thikhopa in hrai tur phei chuan rina in man chuan ol baka misual tan po alo ti chi lutuk lo ni ome ti chuan chu tiang tur hlom man na chang shekhopa fing a tur po nei theidin munading pegi te kok in tur tel thei tur khopan mani hre chiang le nai vai zon chuan ngai ta ani chu tiang te na sang mang chuan rin hlel chu anan dap le chinta ti chuan le doina te u nau chuan beng verdeu thil pakhat an soi chuak le ta hlau mai ma se tura hanin hrai phana turem chuan a hoang reng viau loi si an soi dan chuan an thenom chiom Josh Triple le anu pui dai nei ta nen chuan anin milwak lova voing maza chu in music player ring lu tuk tin aron how to china ni ome a chang le Triple chuan inu ka lo beteang aron tia pegi chuan mi puitling ti taka nem takin alo dong song china ka fa te chu ka lo how don nia tin zol do takin alo chang china chu di chung po chuan police kalaman tir khopang cheu ti te an khum bor chunga an hole chang po aom niin an soyani alin chuin nai ema wangin an ni thalain du to ka music an play chuan aninom thokat ve don ti chu a hriat maya chu ti rualin an music playering lutuk shai hlum phiari lani mai han ti top mai chu thil ni theinin alang chia boxi lo ale lam zong han chu chuan anin chu ain tai hle maya Triple de dan chuan ol sam takin pegi te na chuan alu thei dona tin anin nai taka midangan lo boka Triple tan chuan midang mu mi alova lu ruk arem ang reng viau dona pegi pasal lo hlan chuin alova tek ru phei zeu thei don tlat ani tin nu chui tu de chuan anni nu palo midang hanrin lel turan le hre chuang lo bok nen Triple te nu pa chu chui zui phot thain an hrele ta ani ti chuan
Chepala te ina chuan vakala eng amawa zo ve shim chu tur masanin an ngaya an in an vathlen chuan Chepala point thatakin alo dong songa ma se an tur man chung chang velan an soi chuan thaliam ti thumal te chu ala hriat ngai lo shim thule chu tiang she turin chemistry lama thiam na engma nei lo thu alo soya an thil chui laia chuan han pu mai point thlasunom zok mani amai ro chu ani le tu tenemo an hrai chan tur niarin nei shimem ti an zona chandan chuan nu chui tu te a kheu ta zar mai chu zona chu o pembo dai sen du te po niang chu tin alo chang khera Chepala chu poi khoi tu alo ni lo tak ani chuan pegi te chung koi na vona an don le kha thema thu in ziak kha ashadon der silova kha le kha khan Florida State chua sana pembo dai tur in vona chong kama in ziak ve chiani kha thilin nang fu pal nge nianga om je thuk zok nei ti chungai tua tham tak anita chu wang chuan Chepala chu engang mi nge ni ti hriat tumin atun manun le achan chin chip chiar te anan zir chiang ta chu ta chang chuan pian pui fin na nei thatakani ti an hre theya mi van tlang aya fin na nei thabik te tel na pol mensa society an tia po alo tel ve hiala he pola tel tur hi chuan IQ tesa 98% muangai ni ome chu tiang tesa chuan za som kwa mu te po mi pa ngai chunglam fin na nei nia ngai an nia za som kwa pariat vel loi han mu pasin chu pian pui bie nei thatakani don ti a chiang viau ani chu ti ni chuan an khe sui lai me ka mi sual fing tak nia an rin kha ani hi lo ni reng mayanga ti zona lo om le ta chu ti rolin chu tiang mi fing tak ni si chuan in beng cheng lutuk ti wang ring ta thenom te hrai hlum han tum riap mai chu a om ang le chia box silo nge nia fing fu sin aril ru lo te ru zekanga hetiang hian rap thak takin a chet tamayam niang ti te po aril ru a chuan oma Geronimo investigator te kan thua ka chol man me ulovanie Chepala hi ana thona lama chuan software engineer nin chemistry lam chu engma a hriat lo thu a soi khania ma se tun manun lamanan chui tak chuan a in soi bright lo angain alo bright rupian mai damdoile chemical lam shemi alo chu alo ni ozong lo maya kumsang ka zakwa somsari chodai to khan ruilo chikhat methamphetamine siam chuakin sumalo tuak dai to tian hre chuak le ta hlau maya chumi konga chuan thaliam le ana tho dan te po a hre chiang don hle ti a chianga chu ruilo manga sum dona wang chuan man te po lo tok toin zel run thim te po alo bel ve zak to ni chuta heta azel tan lai hian atan pui te hena chemistry class te lo pe zak thin ti te thlengin an hrele ta zel maya chu mi finga chu ain soyang chuan alo cho lo top mai thaliam nitrate na tho dan po a hre chiang don hle ti churin hle rual ani tolova amai ro chu kut kol hanin bun tir nan chuan an fin fian nei chu ala den strong lo riau maya nu chui tu de chuan a aya khal thazok la zon deu ngain an hria ani ti chuan engtin nge kan ti leang ti te anan soi khom naka misual tam tak hi chuan ril hlel deuh to chuan station a anan kova thil chi sang zot kwalin tektik chitin reng mang anan ve thlem nuwa anin chang ok ve mai thina chu tiang deuh chuan han ko ve phot turem niang ti te po an ngai tu mana a mai ro chu Chepala chu a mol lo ti an hre chiang toa nu chui tu de chuan an ni ai mai na fing don ti an hria da wangin thu ringo ta hanin chan boi tir the ni an ring chia lo dewa an nu chui na ti bala tok lek hian an ti hlau thong mai mayanga police shim chu bedu to lo top mayang ti ten ngai tua ti chian ngai chia lo devani tena mi zia chu mi zoi oi deuh mai mi han nial pung chi ni lem lova engang poin simbudoi kwal ma se adu chin bak chuan soitir theanin ring chia lo deuh bokani chu tiang ani siawang chuan ain level chu ending dan zon phota
ทะเลมไหนเจจูอากมป้อนชูงะมุตุระอมมตีเอ็นดิกดานจนจุชาอันติตะโจกาไม่รอจูตาปอจวนทิลบวยทักลมตาจูอันมิรินเหลลก็สารจวนในตูร์จวนอันรินเหลชันจูอัลเนเปรียวมายาตินอันรินเหลตีลวินเชียจวนอาลวนัสมัยเสียฟิมขุรพะสวังตีอาลาวมบุการูกเทียงเบรเจตรีพอจูชายินอันเชียอันนี้ติจวนนุชุยนักงานเทียมนริลบิกในฟิงบอนเซียลตูรูตุนกันครามจันจินาจังตุนูเบอร์ลูเทนเนนต์ปิสุเซนกอเรกิฮุนอาลาวเทงเวตาอันนี้ปุจจปเลตอินเลียเชเวลวัตถีทายาเวนทตูร์จวนออฟฟิศละมินอันวัติร์เพย์ตวังฟังอาติจวนอาเทียงอังินอันบอลโลไปติจูอาวะไฮตามาเซตูร์บูเรโมอันนุชุยไลเนนอินไกหน่อยเทตูร์ที่ลันไปเอ็งมามุฟูเทลัดโลปิสุเจนิจวนอันนาวเตปอฟิมคูร์ตูรินอาจารงาอันมิชุยไลจูอาเชียดเริงน่าอัจฉริเฮวีดอนเตียเชียงาอันเมเลโมอันการ์โมปออาลาวรินเลลเซจวนอาลาวชินเชียงงาลังานักินเซลานมาลักน่าอติชวนอบเวกเทลัดอันนี้จุดที่เทตบอันนั้นเบงเงียลนูปอมาสอนน้าเทตักซีลวาชวนรูเรลชัดเลอาลาวง่ายตามาลักดันตูร์อาวังตะไรไม่เปกิดซุงเตลาริลุนายน์อันนินดมกุนทลกเริงไม่บ็อกเซียอันนูเทียจังอัตตัมเฟียเวนูอาเพจวนนุชุยดูเตลากอันเบสเซดจูอาลาวช่วยจันตาอันเคสุชุยชัวลว่าอมไม่เตปออันลาวริลรุโตเลนีอันชุงก็ชุงจุดยังมาริลรุเชียปวนโลจูมากันเตียนูเตอันินชายลุมสักจูอันติวงโตมายาเอเลนเพยจูมุนดังนัทก็อมันเนียวางินอันขวดจวนจามเร่งเทนิเฮกโลริลุนาเลพูร์นับขัดมาในลวินอันทอนัมุนละมาจวนอักเลอโลง่ายตาอันทอนัมุนวัดเห็นเลนูปอยน์ง่ายโอเทโตโลริลุลำนัดในอัตลักบัวกาdepression เทียลอันในผาตาชวนนัดชวนจวนลำปันเซลินอาจันขัดชวนดิวตีนักมุนาชวนดำโดยบูร์ขัดเซตบาระโทเลตุรมโตลวมุดลุมอัดหังตาเรียบไม่นีมาเซวานิทักตะกินอัทอปุยเตนันโลหุมันละว่าเนวีดำโดยินคุมาอาหารชวกเลตะเล่าโจกันีนุชิดูเดปอินจุดที่อันมิรินเลลเบอร์จูราลจังอันเวกวลเดนเริงชวนมาสอนน้อมลวินอันนินเวกุมขวามายังตีเตอันลาวเตเดวาจอร์จเจปลาจูอัดเซนอินเงียวลูจิลาอามิมัลนุนเทงเอาไว้เอ็นทักโลไม่ใช่อินอันเชตาจูน่าหาวตักเล่ลาวมตักทกตูร์จวนลูเทนเนนซูเซนกอริกบอกจูอารอนเป็นชวกเลตาอันน่าจูลาวมินเอาลซัมดอนโลเลอัตุมเบอร์ตูร์จูมีปังไงอังกขสกาเจปลาในเทียงเบอร์วาอินสวยลัวอันเคสสวยไลเนนอินซอมเนยอัทุรุกเองมตัลวาเชียชัวจูอันนี้อัติรจังอินอัตตานะลาวมงาเลอัชันจูเองมเซนอโลวาอินทัตโตขานียขามิชุงคานเจปลาจวนอโลมูรุเร่งโตเทียเชลวังเดวาอมินอโลบุมเลเท็กซ์เทตัดอันนี้มีป้าไงอ่างอาวลูจิเลนีเพจวนเอ็งมาสวยลวินอโลใช้ลุมเวบัลมายังตีโปอโลมวิวมายามาเซอันนาจวนตานียนุชุยไลน์เนียชุยชัวเงยอันตุ่มเมียววังอินกันนี่กันนี่มายังตีนพิสุเจนิจูอาเป็นชวกตาอันนี้ติจวนเจ็บละชิงนุนาวินตาลุเทนตูร์ขุนเรมจางอันดับปรุตารานาอัตโตปะจวนเบสเนกงอินฮงโดนินอันเชตาปุจจปลาเตเตลนาโปลเมนซาโซไซตี้อันตีไม่มีฟิงคอมโปลส่วนอินหมู่คอมอันห้อยหดโดนาวันในทักตะกินปุจจปลาเตนูปาจูอาเฮงตุบรันจันนิกุมอาเลวเนลาวไม่มีฟิงคอมตีตะกาอันนินก้มลิมเนทิลตุระอันรัวมันปอจูอาเทวเนวโลคบไม่อามิงะเมนซาเมอร์ดาร์มิสเตอรี่วีคเอนตีเนียจุดอาจวนตัวฐานเล่มอันจังงาจุไลมุนักลคอมฟินนลมาวันตลังจุงลำเชียวกลคอมเดจวนอันนินชุยชัวเสียกโดนอันนี้จวนทิลบวชใส่ตัวจวน
detective Suzanne chuwa tel ve turin ruwa manna an siam ta englem angin nge ava in lan tirang tia po an uluk rem khop mai FBI lama mishing ril ru chu thiam bik te kha anan ron lea chepala chanchin lo zir chiang to special agent Mark Yanga Khan mizoi oideu thomna lo chinin asia anu pakara po anu pui chu so sang na zok le leadership quality nei chazok ani a ring boka chuti ni chuan fan lo la nei lo bok nen anu pui opna hnuai atanga han tal thoven zeu na tur te po alo du ve mai theni ti ngai danan nei ta ani ti chuan detective Suzanne chu Texas lama tanga local nulat second session na mang chan tir lam Sherry Gweni angin leman chan tir ta nu panun shom taka wanga pasal chen limangin ain soyanga ain cheina po nidanga hak thin ay tak salang tam deu aha tlereu po awar moi to ko viau chu tiang in chei chung chuan in rin zo mel tak ril ru chung ril hlau thong ru tak si chuan chepalate nu pa in mu khoman hoi khot na tur hotel pakhat lam chu apan ve ta roi ani a munawa thlen chuan ami en thak tur ber George Trepala po chu aron thleng ve ngal thuaya mai chananin mutsia chu detective Suzanne po azam ve rum mai ama lo ve en thak lai khan alo she tongem ti she tumin amit meng chu uluk bon film khur taksin a han en le zeu thina Sherry Gweni ani thu soin ananin chibaya until bot sai tura chuan in zia lu du thu te a han shila a mela chang ringot chuan ani na tak chu lo shelo ni chuan alanga a thodeu huai mai ma se alo shedai tonga alo shelo der po ni ve thei thowa film khurlu tom lo ani top mai ni ti chuan a hanin zia lu fel nu chuan alem chan pat lak tur te po an lo shil ngala detective Suzanne Sherry Gweni lem changa chulai munakal chu Roberta Petnami doi chikhat vudu lama in mang San Cristobal khua changaron kal lema achang le don ani he nau lem chang chong na salutu khi hriat thiam harazok hial mai thei hriat thiam lo chuan ngai thak non le zeu mai tur apoi reng lo chulai in to khom na hmuna chuan mi somli ve lai hian tela akalapiang chuan mi chi sang leman chang thewa pui thiam lemte CIA agent lemte vudu doi thiam pitar lemte le no chizuar lemte an ni nok mai an lem chan turang mil thewin anin cheina po an ti dang lama ti chuan in turten sem nuwa an tual tha lem chan chu an chan tak don ta a hoi hot tu ber tripala chuan thu soin midang ti limpo athiam hle afiam thu thoa chuan ukil hoa kap na sa hlea ril hlel na beng ne na lo ngai thatu detective Suzanne chuan ukil ho chu angai thelo hle ni hian asia chu man ruwa mana tumta ani ti chuan chepala chu nai le zual tumin a hanin deklai chhota anin biak tlang del de nuwa chepala chuan Suzanne chu a chanchin te alo zot ta chat ta renga ani chuan Texas lama tanga ron pem pasal chen hlim ne in soin a pasal chu ukilani thu te a han bel zawa shona shom ema wanga ron chua sanin chulai hmuna chuan ron pem sanin ain soyani athil soi chu chepala chuan oi hle ni na langa ma se Suzanne ti bor lai chuan a chong lai chu lo pot chatin min do tan soi chuan an shok bok che dana changin a she thei vek ti aron soi tariap maya Suzanne chu a phu chiang kher mai aril ruin chepala hian min lo sheru kerani mo ui kathi ati ngal mola ma se khosak zui dana a shelo tak nin alang le loisia chutiang chuan ril ru nuam lo ru deu si ma se nuam ru veng si chuan an ti chun zom le ta bor pora chepala chu Suzanne laka chuan atlang nel sot ta hle nupui te bula hlau thong renga khosa thin ni an rin po kha alo dikani mai thei ami ziang lo takin atong du bor khop maya senior chick Suzanne bula chu nuama ti ve hlenin alang ti chuan le
an thil huai hot tura an case lem chui tur ma saber chu chapala chuan a han puanga tura in shai hlum case ani thu a soi tatlat mai chu thila han she chia chu detective Suzanne chu a phu chiang le pe kher mai heizet hi chu thilin nang furingot chu ni to lo to pang atiril ruvong phong to a phur na le rau thon na in chen thuak o me chuta an case kal mang tur han soi chun zom ngala poi khoi tu chuan ami tha tur te kong khara awna le kha wa tu chia loka te la ti ta deu dewa tin chu case kal mang tur zia na chuan anin vauna chu chuak ro ani lo chuan tia vauna ni tin aziak le kher bok pegi te vauna le khadona khan Florida chua san tur ti na le an chuak lawani chuan an thi tur thu alowin ziak ve chi ani kha chumi nuan nu chui du ten chapala thuan zo fia na po pembo dai sen du te po niang chu tin pegi te chung ko chung chang lo soi le a tu na alem chan zia turin mi ein shai lum tira an le kha thona chuak tura vauna te tel le chi boka chung thil zong zong chu thilin nang fu le thleng palatan chuan alu tuk deuh hlek tonin ama en thatu detective Suzanne chuan angaya an mirin hlel chu dika an hlo tling ngei don niin ain shetoni chuta vanei thak takin Suzanne chuan trepalete nu pa chu a fala ti puina huna nei thei ta hlau maya chutan ti na chang chuan trepala nu pui chu doctor ni thu te an thona wangin in sonan tum ti tele an chen in po chu shalmayan ril ruk deuh ti te a hriat belle ta zel mai pu detective chuan chu hun tha chu bo pela tum lo hlea rang takin athluak a han vor vir ngala he awa han ti zia le zelve kan pa nen kan in chendon khan kan in rem na in min le sak turin court in atia in le tur galo zon lai takania a han ti ngal chata chepala be se na siam tok lek turin a chong pa chuan an mel Holy Spirit lo lui zeu boka ti chuan an in po chu le tak ma a mun nge en turin anin thla ta ani chu thil chu nu sui tu de du ngoi khania search warrant deal na khop fin fianan la nei lo wang chawa chu in chung chu la en dik theilo an nia chu tia Suzanne awa in soilu thei hlau chu ma son na ro pui ti lo rual ani lo in chunga chuan dam doi siam na lam man roemo turata na man thei tur thil engemo thilrin lel om engemo tal po om nge ni ti awati chian thei chuan search warrant deal na tan tran chan thatak ani thei don ani amai ro chu in chunga walu chil tak chuan tumangin thilakal ta tlat lo an khe chuilai ne na in zom thei thila omem ti chu luk takin a thli thlai pa renga thilpa ngai lo deuh entirnan Chapalan a library pan na turbi kongru ka siam tir ti tele milem mishing phuar be ang chi te chu awa mungeya ma se tuna an tual thana chuilai tura in shai hlum na ne na in zom thei turang chi chu eng ma awa mule ta chuang lo ani chuina tanga chho chuan Suzanne chuan hlo cham thoka ta in ngain sheri gwe ni lema chan po chu du tok thei to tura ain ngaya ma sen ho tu ten hena report han pek chuan alem chan chu lo la chhun zom zel turin an ron ti tatlat mai FBI special agent Mark Yang chuan Suzanne chu anel ve taka aring to ka ni chuan a thuruk eng ma chu soi chua du aring tlat maya aniang mi ze pu te hian anril ro thil von ruk soi chuana tur in bun rona turi an du ve hle thin ti sia ti chuan chu tianga in puan ngam na tur khopa kom ngei chu Suzanne chuan atum le phot don ani atumang ngein anin kom ngei chho ta hle maya chum kha chu zo pari nu te yangin pa ka a picnic pui thei ta hial mai chumi chum chuan Suzanne chuan alem chan chula chhun zom zelin a pasal den a in thendan chan chin uluk taka an lo phua khom sa de chu a soi chuak mai maya chuda chuan trepala mi zia dik takaron lang chanin phubalak dan tur idea bol hlo zet aron chop chuak ta nual maya chunga soi zinga pakhata chuan a pasal hlui chu ukila ni wangin ti ming chhia chu atana poi berdona chu wang chuan lekha thona no pang khwai khem ti a hriat thu soya vau turin thu aron tariap maya
in vauna le khalam chu ala tui pui tluang zel ni in alang chumi nu thlani thlathum chung po chuan chumenga mozat an chuak duna thil te ei dunin thil tam takan soi dun boka ma se chumi chung zong chuan Suzanne chu abula thlamuang in om ngai lo vai kha chu trapala chuan an thil ti pakhat chanchini fiam thu tho nan a manga a soidan chuan a thian pakhat nen karin an zina kong laga chuan an motora chuang ve duin an lo phara an ni point an phur ve maya ma se thil tum thalo deu an nei sa ani an biscuit kena chuan damdoi tel ruin an mi phur te chu an peta an damdoi rui chu an nui za thla khop maya an thian dun chuan an nui tria mai niin a soya chu tiang te chu Suzanne tan chuan an nui za thlak ve hau lo mai thil an ei dona an ei tur chopa tho san zeu to chuan ei chun zom ngam chi ni to lo anin bole moin ti lain chapala chuan rukin alo chai kwal vel charanga tur mangin alo hrai ve text thei tlat ani chu wang chuan a film khurtel tela chapala nena in mudona piangin shari gweni anga a chandan tur le athil soi turte zona chandan tur zong te chu voi tam takri har sala nei thlap zela zona pakat te po rin helom de hleka a chan pal vai chuan apoi thui turu don tia chiang ani chu tianga ril ruha dam lo zet chuan kum kha don chuan lo in chui zui ta reng maya eng ma thil rin helom chu mu chuak nol ma se zel lama chapala thon liam na tham evidence tha an la nei thei tlat lo mai an khe sui lai le an malak na hau tak dan an detective chuan tolol nun na hial thapa an be na te chu ain hen to kem ti te chu an ho tu teril ruwa zo na ron piang chan ta Suzanne tan po thil thar chop chuat tur nei lo chuan kum khat chuang mi lem changa hnu lo chui to chu top san angai mel tariawani chu ti an nu chui lai chu ban san ri mai turem niang tiangai to na an sen chan lai tak chuan thil thar an shele ta hlau mai chepala te nu pa chuan in son don tange nge ti an sheta chu vele Suzanne chuan va bengalin an in chu ruak don rawani chuan ina lei felve ma lo luari avadil ta van nei thak takin an lo rem ti hlau mai chu vele mai chana in mu po ngak man lovin alua man tur avathon ngal chunga an in lua man ape ka chang chia chuan chu in chu danangin Suzanne kuta om ta ti nania search warrant po ngai lovin a in lua tu phal na thlapin du tokin an endik thei don ta ani ti chuan chu in endik tur chuan FBI lama tangin mithiam bik an chalu ta mai nei mi lo turin chu in chu an dap tangat ngat mai ani an du ber chu pegi shai hlum na na man thaliam nai tre demo a hnu matal mu chua ania chepala chuan chu tiang tur common lo tak mai chu a kol ngei ti fin fi an tum ani chuina tang chuan endik tur thil chi sang chu an la tangeya ma se an du beran yengem ti chu laboratory lama endik phota di lo chuan a chiang ngal ngot thei bik lo chungan sample lak te endik tur chuan cholkar enge mozat chu nga ngai le ri don ani amai ro chu harasat na enge mo aom le tatlat mai chuti an sample endik result an nga lai tak chuan rampum hornging.com bom puak case alo om le hlau maya chulam chu FBI chuan ngai poimo masak alo chu le ta chepala te ina tang endik tura an lak ho chu du anga rangin an endik thei ta tlat lo maya base IRA ain chia le ta ani chuti chung chuan Suzanne chuan thei top alo la chua vereng thova atop nan kan ni to mai niang chutin chepala chu amu puya den dot atum ta ati fu hlau chuan thila chiang de kuranga ati fu lowero chuan an mirin hel pa chu a bo dai thei thungang ti chuan a ruwa manang chuan an lo ti photo angin chepala chu thilei chua puya a som lea rala changin a tho pui ten in kom lai chu thla an lo laru reng boka chepala hna chuan an ina lua lu nu loka detective panin thuan ron zot anga soin
engma shelo niom takin an in vela chuan thil engemaw thlengalo toem ti han zota trepala po chuan an thenom cheina chuan turin mi an in hrai hlum to ti te chu alo soi ve maya aya chiang zokin suzeni chuan detective te chuan nangma ber hi ni an ron zon che he an mani biak po na tur number po min penge nge sin a han ti chuan le voile khata trepala mail chu adang lam ta vek mai amma pa ngai taka kha azam cheta em mai ni hian a hriata a hlau thong mail chu mu mai chi ni lo chu tiang ami zin thak thut chu chik takalo en reng tu detective suzeni chuan alo mu mai lo top maya an mi zon lai ngei chu ni ti a chiang ta angai ani chu mi nu chuan trepala chuan a thian nu nia ngai suzeni chu sebring khwa anin thara chuan leng tur le va mu pui ve shim turin asom le tatlut tlut maya ma se suzeni chuan a thil du mutoa in hriat awangin hlat tel thain a hret a zawk ani trepala in atanga thil chi hrang test turan thon te kha an endik na result aron chhuah chuan an base se ngein tur siam na man ruwa chu akol ngei ti an ron nem ngeta agara changa thil dipan lak chu thaliam nitrate ngei ani ti an ron fin fia ta ani chu zet chu trepala man theina tur le a thil nei te en fiana turin chan thatok atling ta ti chuan zingkar ma taka sebring lama anin thara chuan an vathok pheita ani amma anglo takin search warrant le arrest warrant an hum to boka an konfi to khop mai chuti rualin suzeni chu an zinga kalven la phallowa alem chan na chula in thupri thain an hriani please ten anin an vathlen lai po chuan suzeni chuan trepala chu phone in alo bia kongka an kika trepala nu puina lo changri de po phone atang chuan alo she thei vek ani chuta trepala chuan soilai mekin police anon kalani ome kan en lokang o tin phone da zui ta nge ti chuan an nu pa chu thu zo fia turin station lama an hruai ngala anu piro thu buen siam sak zui ta lo thunga a pasal thil ti chu hriat pui lo nin an ngai ani in chungan dapna tang chuan evidence poimo takan dap chuak le nuala tlero siamna an manang chi screwdriver set sin te khong zet siang chi an hmua chung zinga pakhat chu kim lo nge pegi te na ko kola bur khaman ro sin tak engem manga kar hon ni nge in an hria khania hre lo ta na mu mai har sa khopin man ro nu ma chu sin bok chu tiang screwdriver setang chia chu adanganan zonga abo ber chu engang nge ti po an hre thoya chu screwdriver bole ko kola bur china nu ma chu alowin mil thlungang mai ti te an mu chuak le ta zelani tinin chunga chuan Agatha Christie thon thuzia pakhat The Pale Horse ti buhi an mu chuaka chuta chuan thaliam mangin an loin hrai hlum ve chia bok tin trepala kut ziak ngei notebook pakhata chuan thenom te hrai hlum dan tur ro man na vel aloin ziak nual boka tin chu mai lani lo in chunga chuan chemical chi hrang amma tam mi pa ngai nan kol reng lo tur hi alo kol rui maya dam doile hetiang chemical lam hi engma hriat ka nei lova ka tuina lam po ni lo ti alo soi to te kha dot mulhum mai ani ti a chiang ta viau ani chubi nu po chuan chui tu te chuan an la du tok lo chewa a chen na in masa pin dan ru ka nei ang kha in chung khoi lai mo a chuan a siam tir le nge an ring thlata ti chuan bangvela chuan chu tiang secret dorang chu omem tian an zong le ngata kil khata manu chi sang khaina tur thing phek in kilbet hi aloma chumi nu a chuan kong khar hi lo om reng maya an han hon chuan pindan ruk chu an va muta ani tukver om chun chu kilbe vekania pon lama thom chuak theilo tura uluk takaduan ti a chiang hle ani kil khata khumang deuh do kan hi alowin kilbeta chuta chuan mi phuar be na tur alowin vo thlap bok poi khoina sang lo hre thang to na chui de tan chuan chu pindan le chungom te chu mi ngai sakna tur shim shima chepalan a design ani ti hai rual ani lova
tin silinga chuan mihring phuar hlawm chunga khai kan na tur ni awm tak hi a in bun ruau bawk ani detective Suzanne chu pindana han mu chia mai chu a vai thum nan a phu chiang le pe kher mai tun chum chu a tirila khur tel to boka a khur hlumlo chawani ber a maloka chepalan an chen na ina tlo tura asom tut mai te kha omzia a sha thiam takwar maya detective ten an zong ni a shil chia khan chepala chuan ama en thla lem chang detective ani ti alo sha thiam dai tonga alaka phubalak tumin ruam man na lo siam reng to zokani mel tin pegi te chung kwa turin a shai toa tuna chemical tam tham taka kola chuta in ngai sakna ru mala siam le zel te chuan a thil ti chu sim la mala hoi lo ti a chiang viau maya Suzanne chu a kut tuar le tu masaber ani teu ther le ni ti chuan an mana tanga thlakot nuwa George Trepala chu pegi kari tur shai hlum le an chung ko tha tum thu boya chuan a chung thu rel anita han ngai to chian po le a thil ti dan chu a huat thlalomin a rap thak tel mai a thil ti chu tu point tuar don se poi ti na nei lo ti a chiang hlea a fing phakar lutuk le man chhuat thei mi lo tura poi khoi dan thar mu chuak ta hanin ngai vel tur te chu han ngai toin rampum khuwa pahlap erton to na chak na roe victim van doi pegi bora lai khan an chung ko hi an lo thanem man to ang reng hle maya ama fabik te a pasal pai kara fabik le an nu pa an fatinen member pasari lai an lo nia an vai chuan ko khan lo in theu ba ka an taksa thaliam muni theu boka chuwang chuan chepala case or chu ari pha nol hle mi pakhat tha ba ka tol tha tum case paruk le mi ei tur pol thu boy pasari ngot aor tanok maya tin aruka kok bur a khoi ching pena wangin company lamin an king vele bok ani misual chu atluan reng theilo ti a chiang le ta jury te chudar karli velain mu khom nuwa thutluk na an siam ta thu boy som panga zeta chuan a vain thiam lo chantir ani tarup maya pegi tha thu boya chuan thi tura achung thu rel ania adang zonga chuan kumsom thum theu tang turati ani bok ani tun tum kan case a chang tu nu ber detective Suzanne Goreki chu he case na thochat ema wang hian choi moina International Investigators Association Award for Excellence anti chu hlan ania kini point kan lompui hlea zana chibai kan buk ve ngal boke mishing nun la kong a hian ramro puizok le court po hi an film khur lea chepala po hi thi tura achung thu relani chungin chuti mai chuan ti hlum ani da chuang lova voi enga mazat atu boi chung changa chuan epile motion chi sang a thelu ta enga mazat nolani to lain ngai to tura in chia mek ala ta zela voin thlengin ala tang tarengani chepala hian zela ma chuan boina siam chhun zom to vaklo ni mai thei tang veng tu te chuan mitang en kol nuam tak niin an soya ma se voi khachu tanin thu nei tu te na complaint pakhat a thelu ta katan pui te hian radio music and play ring thelu tu tiani ole khati zong kha tun chum Geronimo crime kan ti chwa thei te chu ani le ta angai nom mia khop mai comment section lama kan soi chun zom le donia in zawain tuk chua nuam choi tui mut tui mang tha le vek ule